Zava T_V multi brand Chanmari Chaltlang road ah hian T_V brand hrang hrang tha tak tak an kawl teuh a. He hei Naza a phur a a in selfie dawn chuan Naza rawn lut dawn e Mizo pa takin hei rawn inchei tawp mai ni aw ngaihsan awm le he hei. E kha kha lai tak kha a pa aw an ti ve rawh a tiang khan an deliver piah lamah pawh khan a remote hman dan thleng khan hi kawngka lam pawh hi an en ru aw tlak pui e zau a ti video chu a thlan lak pui lui mai aw khen bel zel aw an rawn khen bel zel a lu an rawn chase leh a aw. Aw chibai ule vawiin hi June ni 12 2026 zirtawmni chawhnu dar hnih vel ania tunah hian Chanmari Chaltlang road ah kan awm a saw Lloyd tih inziah kuau na saw ah Java T_V dawr multi branch T_V dawr ania lut thei khawp mai a. Kan leng lut dawn ni. Vawinia hian Nazareth Lalthazuala'n helai TV dawr saw a tlawh dawn a, leng lut dawn a lawmpuina an lo pe dawn a, an fel thei khawp mai. Mizo ni nuam a ni, Mizo te ram danga hla tak tuipui ral atang pawha Mizo te, Mizo kan hmel a tha a ni titu Nazareth Lalthazuala chuan duhsaktu leh lawmpuitu an pung zel a vawinia helai dawrah hian kan han leng lut dawn a a la rawn thleng chiah lo khi lam tang hian a rawn chhuk dawn niin kan hria a khi lampang khi Chaltlang road a ni a chuan khu khulah khuan ah Chanmari lam pan thlakna a ni chuan a chhak lawkah khian ah two wheeler zawrhna te pawh pump house te a awm a ni. Nazareth a fans ten TV an lei dawn chuan hei helaiah hian lo leng lut vek tun kan sawm chu a amaherawh chu an dawr saw lian vak lo va an lun thei khawp a ni thlir tu ten ah Nazareth a a rawn leng lut dawn eng nge an lo pek ve dawn tih te kan thlir dawn a ni pocket money an lo pai dawn niin kan hria engpawh ni se hei location hi kan sawi tawh ang khan. ah khi lampang khi a chal tlang chhohna kan tih tawh kha chuan hei tiang mup mup hi a ni an zawn lut a an zawn chhuak a ti deuh mup mup reng kha a ni a ka sawi ang khan hei Java TV dawr hi multi branch Java phone number a inziak kuau mai a phone number dah tur te pawh kan rawn dah bawk ang a tin an dawrah hian TV exchange a hlui leh thar ah pawisa pek belhin. A inthleng lawi theih a ni. Chuan lehlam pangah hian hei Liankhuma building opposite a ni hi. Liankhuma building opposite a nia khu lam thlang lawk khu chuan Marikawn bawk a ni bawk a ni. Hei kan han lut anga ah pui mai mai hle mai a hei eee khai a khai a a zimup. Mai ka sawi tawng khan heng hi TV hlui TV hlui rawn keng tu ten an exchange na ania tiang khan aw e khai sawhthing thla tak thang mai sawhthing thla tak thang mai aw Nazareth a tun atanga rei lo te a Nazareth ah lo kal dawn ni aw tah hian. Kan MMA fighter Nazareth la tha zual an vawi nia hei a tawh dawn a a nei tupa Zaua hi a lo inbuatsaih tur kan ngai a chek chek hle hei TV a inches chu ti zat chu ti zat vel a nia pawt chhuak mial mial na thu la khawn nei tupa in a dawr hi a zim na vang vang hian TV cho a ni lo hei fridge lian pui pui chuan ka sawi ang khan hei heng TV zawng zawng hi tun hnai world cup dawn te an rawn thleng na then chuan an lei zel bawk a a hlui kan lei duh tih pawl te pawh an awm tho a tikhan marawh chu heng hi an rawn thleng na tian hei an rawn dah a an exchange heng te nen hian pawisa insiam rem in tiang khan engzah nge an lo pawm sak dan te pek belh engzah nge ngai tih te. Ka tiang khan rimup mai nia pui a nawi a te in hei eh ho tu pa. Buai hei ni aw Chuan khan hei an rawn lut zel a in lei ve dawn mi a tiang khan fridge te an nei a hei aw hetah pawh a phur chhuak leh a hei tiang hian khawiah tak nge an kalpui dawn kha kan hre lo a tihan a then chuan deliver a then chuan mahniin an rawn la a Lloyd tih ziah kuau na hei National Electronic Solution chuan multi branch T_V dawr aw Naza hi two wheeler taxi in a rawn kal a ah ka lo receive dawn a ni lawk a na chuan helai hian ah two wheeler taxi in ka rawn kal mai ang a tia lo receive lawk a ngai helai hian umm thil atang hian a rawn tlan thla dawn Naza duhsak tu leh thil pek pe tu a tawng zel a malsawmna a dawn te kan lawmpui tak zet a ni vawinia aw hetah hian Naza a rawn thleng Naza hi ah a insiam hman lo va ah mipa tih takah tiang khan ah buai a he hei Naza a phur a a in selfie dawn lawm hle mai aw Naza an ngaisang tu a ngah zel a ni umm a ni maw he a ni maw vat lo aw Naza te in pe fel a i in lei thei maw hei Naza hi mipa tih takah in chei hman vak lo a pheikhawk helaiah hian Java T_V dawrah hian kan lut dawn a ni aw ngaw rawh aw lawk aw Naza lawk Naza hei thla la pui zel a ngaw rawh aw lawk a na a va lawmawm em Java T_V dawrah Naza leng a ni hi duhsakna lawmpuina chhe te aw an pe ve dawn a. Lawmpuina chhe te kan han tih khan min hrethiam ula thei ang angin lawmpuina lo pe ve dawn a ni chuan awle khai a lan lo thei lo a ni hetah kan thianpa te khawi chi bai ang kan vek pa in nu mi e. A lo luh thei a ni mai aw Naza awle Naza a rawn leng lut dawn a a Naza a rawn lut dawn e Mizopa takin erawh in chei tawp mai ni aw ngaihsan awm leh zual khawp mai aw Java T_V dawr a leng lut Mizopa takin. A rawn leng lut a ni e aw e tv nei dawr nei te pawh an inchi bai hel a thu la aw e aw ngai lo te han a za nia fighter fighter thei reng ni e e za tlangval te. Hei an rawn thlen belh zel aw an rawn thlen belh zel a lu an rawn chase leh a aw aw khawi ka lo la veng aw awle e hei enge zau hei in dawr a. A leng lut tur a sawm duh na chhan kha mi an hrilh teh tawng. Ka ngai sang a ni. Aw. Hetianga fighter fel zuk leh hmuam ti lo maw? Aw. Hetianga Mizo dik tak mai tiang Aw. thalai chhuanawm tak mai kan nei hi kei chu ka chhuang hle a ni. Aw. Mizo tlangval kan hmel a tha a tih kha engtin nge? Nakin zel hun lo la kal zel turah te pawh ni sela. Aw. Tun aiin a sang tang sauh sauh sela maw? Umm. Mizo te min pho lang a. Umm. Khawvel kawngah te tih kha kan sawi duh a ni. Aw. Ka lawm khawp mai. Aw. Kan zawt leh tho ngan akinah pawh mahse hei thlalak pui an duh leh laklawh tawh si aw. Eh. Umm. Umm. Aw. Chuan hei Naza chu Zaua TV dawr, TV multi branch ngat a nia hei. A tam mai a kan sawi ang hian a hlui leh thar exchange insiam rem theih kan tih khaw. Hei hetah awm del dul mai chuan an lun nek leh nghal a. An dawr hi hei chauh hi a maw inti enge hmun dangah store room hei hi chu ah enge ni a sawna ang vel chauh a ni tih kha lo hria ula tv chu ti zat kan duhin ti chu khawi tang mahni hian an naute an rawn pawt chhuak zel khawi tang mahni fridge pawh chu tiang chuan rei lo te ah an rawn keng lut mial mial thei tih kha kan sawi anga an dawr a zim em mai awm lo a awm lo vang a in rawn ti ngawt ang aw hmun dang a awm ang zawng zawng kha chu awm deuh vek tih kha. A neitu pa hi an lo sawi fo ka hriat chu pa rilru tha tak ah mi harsatna hrethiam tak a ni. Tunah hian kan sawi duh chu eng nge installment Mizo pa installment in mi tih thin dah kha mi han hrilh teh aw. Nia hei EMI kan kalpui lo a aw hei tunlai hi EMI lo a nia EMI hi Kan kalpui lohna chhan pawh a then ni chu interest te lo awm thin a, keini ah hian chuan kan chhiar ang tawp tawp hi ni deuh ber mai. A ropui khawp mai chu. Chhiar ang kha Chuan Mizopa rut tawp a nia, bank engmah kan link ve lo thin a ni chu. Heng hian inziak a ti khan. Lehkha inziak a ti khan. Aw nia. Mahro chu tihsual hi chu awm ve zeuh zeuh a ni. Enge tih chuanin bank leh te official taka kalpui ni lo vang kha. Amahro chu mi tam tak chu hei fel pangngai chuan rawn rul tha tho a ni. Aw. Enge Naza Zaua TV dawr hi i hmuh dan? Aw ni hei Pazau an a dawrah lengin min sawm a. Aw. Thil tih dah ve hi that hmel khawp mai hei TV pui a rawn keng a a thar te ti khan an la nei an Zava TV multi brand Chanmari Chaltlang road ah hian TV brand hrang hrang tha tak tak an kawl teuh a ah zopa zopa bat ang pawh khan a pung awm miah loin a lak theih a in TV hlui kha i rawn keng anga pawisa thlem chawi khan a thar hlak pawh kha in la thei dawn a. Ah an mahni hi dawr an nuam em em a customer care te a tha a tv mai bakah hian washing machine leh ah fridge te thleng hian an kawl a in lo va pan ve theuh dawn nia. Aw hei a te te in kan khat tlat reng mai a khuai thlar tak an sawi ang maiin hei aw hetah buai an hlakpui leh mek bawk a tiang hi a ni hotupa lah hi phone hi pali panga inchhawp a a ri a ri mial bawk a a biru thin a phone hmang te tiang chu ni a bawihte ten an lakpui aw he then in tiang hian lo rem lo sizing tha bawk hei chi seng zang e hei pek chhuah tur ami tunah khawi khawi veng a in dah dawn laipui tlang lamah world cup en nan mi an tih a turu teng teng hle chi aw he rawn lut bawk a pui tep tep hle mai aw tv hi ka sawi ang khan ih hei exchange kan han tih khan a hlui leh thar inthleng lawi tawp a inthleng lawi kan han ti zia inthleng kual tih mai ang aw inthleng kual tawp tur hi tam takin an ngai a khatiang a ni lo va ah tv hlui kha entir nan chuti zat chuan kan lo pawm sak thei che an tia tikhan an inpek belh a payment a nei lo tan pawh ah installment khan zopa installment pung awm loin a lak thei a ni aw ah naute te nen baby te nen kan awm a ni hi chuan hei helai ah hian ih zau te hian an deliver thei a ah a hmunah an kal chilh a an va fit sak vek thei a remote hman dan thlengin tin kha lo ah pawh tv chhia hi an siam thei zel tih kha kan han sawi thil a ni chu phone number kan dah hian an rawn be mial mial dawn ni aw world cup hun lai a ni hei hetah hian pawn lamah hian mi an awm em kan en leh lawk chang phei chuan hmanah phei chuan zau a tv dawr hi an intlar thin tv lei tur a intlar thin te an tia lawm hetah pawh taxi hian phur leh dawn a aw hei aw aw e pe pocket money pai. Naza thla lak pui ngat ngat reng mai ran lak em em hi a phut na wala Naza thla lak pui ngat ngat e kha kha lai tak kha a pa aw an ti ve rawh a tiang khan thla kan lak pui ve thei lo khai an deliver thei an deliver an deliver piah lamah An deliver piah lamah pawh khan a remote hman dan thleng khan an thu ha chawl a thingpui te an in a tawk lutuk hei khawnge ka ke ka beng tiang vel khan hei malo pui a nia aw chuan hei tv hei hi inchi 65 a nia Laiku tlang lamah an dah dawn. Aw. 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 He khai. Kawngka lam pawh hi an en ru aw. Hei keipawh keima screen ah leng lo tep a ni aw hei eee aw thian nu tlak pui eee zau a tih video chu a thla lak pui lui mai aw aw naza rawn chhuk dawn a chuanin hei aw naza rawn chhuak chiah mizo pa tlangval mizo tlangval awmin awm awmin ti mai la inchei inchei duai ang hre chi kha ni lem lo a ni M_M_A fighter kan ngaihsan em em mai kha Zaua T_V dawr chhungah a leng lut a ni. Ka sawi ang khan Zava T_V dawr hi Chanmari Chaltlang road a ni a hei puia nawi naute nen hian rawn kal a tiang khan kan veng te pawh niin ka hre saw an lun thei ni aw a tlai deuh hlek tawh tlem in an lun zual pui a reh leh deuh tawh a vawiin nia pawh chawhma lam chuan rawn kal su a ti tawp mai a ni tupa sawn Zava T_V dawr multi branch phone number kan dah hian in rawn phone anga in lo lei sup sup dawn a ni helam pang kha kan ti lang leh lawk hei. Ah Liankhuma building Liankhuma building tih hnuaiah hian hei ah makeup lampang a nih hi oriflame lam vel nge khatiang kha hei helai hi laipui tlang te pawh chho thei a tiang khan u lai khu chan mah hi tlang a rawn chho na te a ni school naupang ban lai vel a nia tunah hian rawn leng lut vek turin ah kan han sawm chu a ni e.